Rin chibai ka buk leh vek a che u. Zaninah Pathianin hun tha min pe a, ih kan tum loh lam thil a ni. Keipawh ka lo inkhawm tawh pawi ka ring lo a maw? Inring bik bawk si lo va, tum loh deuhin kan inhmukhawm a nih hi. Tichuan Pathian thu puan chhuahna hun te, Kohhran hote kal tlangin Lalpan min pe leh zel hi ka lawm em em a, Pathian hian a lawm thu ka sawi a ni. Tawngtaina te leh zaina hun kha chu thu sawi zawhah ka nei ang a, nizan kha thu ka sawi chen kha ka hre miah lo nih chu, ka lo inngaihtuah lo, ka sawi tui lutuk a nu ho kha thil tha deuh deuh kha ka lo hrilh a, darkar khat dawn chu ka dingin ka hria a tha ber nge ber lo ka hre lo a, mahse Mawnga chu awm se a hau ang che min tia thusawi rei khan duh vak lo nge ka hre lo a, zaninah hianin ka rilruah thil tam tak a awm a, chung zinga mi pakhat rawn tarlan chu kan duh a, ih ka thinlungah hian engkim kalsan, engkim kalsan a Lalpa rawngbâwl tih hi a lang ve thin a nih chu, a lan avanga thil tam tak a, thil hlu phei chu ni lo a, mahse hlu ka lo tih ve thin te kalsan ka ni reng bawk a. I chungte avang chuanin ka rilruah hian mi hian engtin nge mi hian min zawh hian maw min zawt ve thin a ni. Engtin nge rawng ka bawl ve ang, engtiang angin nge Lalpan nangmah ang tur hian nangmah anga rawng bawl tur hian min ko ve bawk si lo a, eng angin nge rawng ka bawl ang tih te, eng hi nge eng chin hi nge ka kalsan ang tih te hi min zawt ve thin a nih chu maw. Chutah chuan chhan dan thiam hi harsa ka ti em em a, an chhungkaw chungchang te, an mimal chungchang te, an mawhphurhna te, a khatiang min hrilh phei chuan kalsan chi pawh i nei lo nih chu tih ve mai hi a awl khawp mai a. Mimal tinah hian kan kalsan ngai a dang. Chhungkaw tinina kan mamawh a dang bawk a, mimalin kan mamawh a dang a, kohhranin kan mamawh a dang bawk a ni. Indiana kohhran lamina an tlakchham kha in tlachham ve kher lo maithei. Mi chhungkuain an tlakchham kha in chhungkuain in tlachham ve kher lo maithei. Amaherawhchu eng chiah hi nge kan kalsan ngai? Eng chiah hi nge kan tlakchham? Eng tak hi nge tih hre tur erawh chuan mimala Pathian dawr thin, chhungkua Pathian dawr thin, Kohhran pawh Pathian dawr thin kan nih kha a ngai ta nih chu. Mihring mihrinna lamah chuan a fiah thei lo a, chuvangin zaninah pawh hian chung thu te chuan ka rilru luah em avangin thil eng eng emaw ni ka rawn sawi leh dawn a. Nikumah khan thalai tlem azawng chuan la hriat ka ring a, Exodus kal chhuah chungchang kha zirtirna tawi te kha ka neihpui tawh a ni. Kuminah pawh hian chung thu hmang chuanin thu ah ka rilru awm lian leh zual helai ka lo thlen tawh hnua nikum lam min ngaihtuah chhuah tirtu tam tak a awm avangin sawi nawn leh kan duh a. Helaia youth camp kan neih lai khan kei pawhin harsatna lian ve deuh mai ka tawk ve tho a nih chu maw. Ka mimal thil lutukah khan harsatna ka tawk ve a, a mangan thlak ve viau mai a, thalaite zingah chuan Ka lo sawi tawh nghe nghe a ni. Rilru hreawm takin ka awm a, mahse Lalpan kum khat a lo vei leh chuan Pathian hnathawh min hmuh tir a ni tih ka hriat fiah hian, E, Lalpa hi a lo tha tak tak a nih hi mawle. Lalpa hian that hi a chhuah bang lo tih hi ka nunah hian a fiah. A fiah em em mai a nih chu. Chuvang chuan kal chhuak tak tak turin, zalenna famkim chang tak tak turin i mimal nunah pawh enge Lalpa i fakna dal, eng tak nge harsatna a, enge ni retheihna em ni, enge ni kan chhungkuaah, kan lehkha zirna kawngah em ni, kan eizawnna kawngah em ni, chung zawng zawng min kal chhuah tir thei lo tu chu eng hi nge ni tih ngaihtuah chungin Kal chhuak thei tur thinlung puin Lalpa tana zalenna famkim chang thei tur thinlung puin zaninah hian i Pathian thute ngaithla ila tih kha i ka rawn thu hma neih duh chu ni a. Tichuan tawngtai thupuiah ka rawn thawh duh a aw. Tawngtai thupuiah i in tawngtaina min lo hre turin ka ngen cheu a, zaninah pawh thalai te pawh kan tawngtai tlaivar dawn niin ka hria a. Helaia US ka cham chhung hian state pa ruk pasarih velah ka la kal dawn a, chu pawh chu tih ngaihna a awm tawh rih lo a ni. I kan tih tawp mai loh kha chuanin ka haw te pawh a ngai ve tawh a, khi lamah tih tur ka ngah ve bawk nen. Chung chu ni a, Mizo tawng hmang phei chu Kohhran Pakhat emaw pahnih chauh a nih tawh dawn a nih chu. Chuvangin Zomi, kan unau Zomi Kohhranah te, Halkha Kohhranah te, Chutiang chuan worship night te, crusade te kan nei leh thuai thuai mai dawn a, keimah teh hian ka kal leh leuh leuh dawn a ni. Chuvangin Pathianah chakna ka mamawh a, Thlarau Thianghlim tanpuina ka mamawh a, taksa lamah chakna ka mamawh bawk a. Chutiang chuan hmanhlel takin helai ka cham chhung, US ka cham chhung pawh hi hun ka hmang dawn a ni tih kha kan sawi duh a, in tawngtaina zaninah ka sawi bawk a, zanin tal chu in mut dawnah te pawh min lo tawngtaipui ula, Thlarau Thianghlim chhun khahna ka chan zel theih nan te pawh min lo tawngtaipui turin kan ngen cheu a, chutiang ang hun te ka hman zawh tawh hnu chuan India lamah Mizoram lamah te pawh ka haw ang a, ka haw hun hi a Timing lo deuh mai thei a, ka haw hunah hian Mizoram tlang thei loin India ram chhungah state danga ka rawngbawlna tur hi ka tlang nghal a ngai mai thei bawk a, chutiang ang chuan ka hmanhlel ve hle a ni. Pathian avang chauhin chungte chu ka tawngtai thupui thawh duh hmasa ni ta se la. Chuanin a keini hi kan tlaivar pawp pawp mai a maw? Nizan lamah nu ho an rawn leng duh lo vei a, thalai ho an rawn leng a, zing lam dar li leh chanve thleng chu kan inkawm leh a ni. Chutiang ang chuan kan thalai ten mi kan men thin a, hetah chuan min rawn men ve thung a, kan lawm hle, ka lawm hle tih te pawh kha kan sawi duh a, Pastor te chhungkuain min lo min men pui ti ti deuh reuh thin a, an hah deuh mai thei e, kan cham chhungin kan ti hah hle ang tih kan ring a. Hriatthiamna te pawh kan ngen nghal a ni. Engpawh ni sela, Aigupta ram atanga i hruai chhuah hunah he tlangah hian Pathian chibai in rawn buk ang, chu chu ka tir che a ni tih i hriat chianna tur chu a ni, a ti a. Tih hi heta tang hian ka rawn la tan dawn a, Exodus bung thum chang 12 tang hian ka rawn la chhuak tan dawn a. Kei hi sermon hluah hi ka thiam lo a, mi zirtir nuam ti, tlem te a tia sawi nuam ti ka nih avang hian Ka thil sawi dan hi enge ka rawn ti hluai thiam tlat lo mai a, mahse tlemin in hriat thiam theih tho ka beisei chuvang ania hetah ka rawn awm hma hi maw ka thiam lo hmun khat atanga tia enkual reng mai kha ka thiam ve vak lo a, ka rawn sawi hluai zel dawn a ni. Israel fate i Hruai chhuah an nih chungchang hi hun tam tak, vawi tam tak hi ka lo ngaithla ve tawh thin a, chhiar pawh ka lo chhiar ve tawh thin a ni. Mahse ka focus ngawr ngawr thin chu maw in ni ve tho em ka hre lo a, i khawizu leh hnute tui luanna tih ringawt maw, ram tha, ram nuam, hahdam, an zalen tawh hnu chuan ram nuam an lut dawn tih ringawt hi ka lo focus pui thin a. Mahse, Lalpan Mosia hnena thil a sawi ve thung erawh chu, Ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti tlat, a hruai chhuah chhan ber hi maw? Ram nuam zawkah an awm theih nan, khawizu leh hnute tui luanna rama hahdam zawka an awm nan ringawt a lo hruai chhuak reng reng lo va. Khi a hnuaiah khian ka rawn ziak a, a vaiin ka rawn ziak, a thu nen ka rawn ziak lang tawh lo a. Exodus bung thum chang 18 te, bung sarih chang 16 te, bung riat chang khat chang 24 te, bung kua chang khat leh chang 13, bung sawm chang thum khing ho khi kan chhiar chuan ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti. Pathianin Mosia a biak khan ka miten ka rawng an bawl theih nan hruai chhuak rawh a ti nih chu. An tawrh hi an na tawh em a, aa an hah an hah tawh em a, an dinhmun hi chhe em a, hruai chhuak rawh a lo ti reng reng lo a. An nun a nawm zawk nan hruai chhuak rawh a lo ti lo. Ka mi ten ka rawng an bawl theih nan a ti kher kher a nih chu. Hallelujah Amen. Tun hunah hian i taksa damna tur te i mamawh a ni maithei a, nun nuam zawk pawh i mamawh a ni maithei a, mahse Lalpana duh chu ama rawngbawltu amah nena leng dun nun nei hi a ni a duh ni. Harsatna kan tawh mek kan paltlangna tura kan tawngtai ngat ngat thin tam tak hi chu keimahni tan kan nawm nan te kan dil thin a, hei hi chu maw a hmasial thlak lutuk a ni, a hmasial thlak lutuk a ni. In dil a in dil dik si lo va ti. Hmasial takin Lalpa chutiang khatiang chu ania maw kan harsatna hi kei keini chu kan rethei a min tanpui rawh ka dam lo rei tawh lutuk a min ti dam rawh maw. A ngaihna a awm lo reng reng mahni lam chauh kan thlir a. Pathian nena len dunna aiin mahni lam hreawmna kan nawm zawkna tur hlir kan thlir a. Lalpan kan Pathianin Israel fate hruai chhuah dawn khan Ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti tlat mai nih chu maw. Chuvang chuan kan harsatna leh kan manganna, kan rilrua Pathian kan fak theih lohna, helaia chapona lo awm thin kha, aw, helaia chapona lo awm thin tak mai kha dah thlain Lalpa rawngbâwl tura kan inpeih a ngai. Lalpa'n engangin nge rawngbâwl turin a koh che chu ka rawn sawi ve thei lo. Eng ang kawngin nge, sum leh pai kawngin nge, a lam tuala lam zawng pawh ni thei e, hetah i a hla hril zawng pawh ni thei, ka hre tam lo kha kha chu Lalpan tih tur chu a hrilh ngei ngei ang che. Kan ngaithla khat a kan hre lo mai mai a ni kan tih tur hi. Chuvang chuan kal chhuak tak tak, zalen tak tak tur chuan Lalpan kan zalen chhan tur min hrilh hi kan hriat ngei ngei angai a ni. Tih kha hmasa berah kan dah duh a, a dawt lehah hian Exodus bung riah chang 25 atanga 28 hi ka rawn tar lang a. Pharaoh chuan Mosia leh Arona chu kova kal ula, ram chhungah in Pathian hnenah chuan inthawi rawh u, a ti a. Mosia chuan, A dik lovang, Lalpa kan Pathian hnena kan inthawina tur hian Aigupta mite thin a ti ur ngei ang, a ngaih An ngaih theih loh zawng kan tih chuan lungin min deng mai ang le. Thlalerah ni thum kala kala hla ah kan Pathianin thu min pek angin kan va inthawi ange a ti a. Lalpa in Pathian hnena inthawi tur chuan ka kal tir ang che u, hla takah erawh chuan in kal tur a ni lo, min tawngtai sak rawh u, min dil sak rawh u a ti a tih kha a ni a. A hmasa berah point pathum hemi chungchangah hian ka rawn sawi dawn a. Ka rawn highlight duh chu, ka rawn sawi fiah duh lai ber chu, Lalpa in Pathian hnena in inthawi tur inthawi tur chuan ka kal tir ang cheu, hla takah erawh chuan in kal tur a ni lo. Bible lehlin thenkhatah chuan in kal hla tur a ni lo tih kha a ni. Ka pian thar tih lah pian thar lai tak sawi tur nei lo te zinga mi hi ka ni ve a, chhan chu Kohhranah Sunday School naupang niin ti hian ka nu leh ka pa ten min kal tir a, min enkawl uluk ve khawp mai a, an strict ve ni, zep tur awm lo a ka chhungte hi ka nu leh ka pa te an uluk takin min enkawl a, chuvangin tleirawl sual emaw han tih tur em em sawi tur chu ka nei lo. Amaherawh chu Lalpa hnathawh leh Lalpa chanchin te khawvel nihphung ka hre chho tan tir hi kal dan hi ka thiam tawk lo em em mai a. Kan chhungkua hi ka vei tawp mai nih chu maw? Kan chhungkua hi ka vei tawp mai a. Kum 17, kum 16, kum 17 vel ka nih lai phei chuan hostel ah ka awm thin a. Kum 14 ka nih atanga boarding school ah khatia lut a awm thin ka ni. Ka pa hnenah hian ka han phone a. Ka pa, kan chhungkua vanram kan kai loh ka hlau. Ka han ti ringawt zel a, Sunday tlaiah hian ka han tap pur zel mai ni chu ka tap nasa thei ka ngaihtuah let pawh hian a nuih zat thlak lutuk a maw. Mahse, ka vei tlat mai ni chu chhungkua kha ka hriat thiam hnai ber a nih vangin chhungkua vanrama kan luh loh kha ka buaipui ber ringawt mai ni. Chutah chuan vawiin tlaiah hian zaninah hianin Kan zavaiin kan chhungkuah tu emaw ni tak chu chhan chhuah ngai an la awm ngei ngei ang. Kan zavaiin emaw kan mimal nunah pawh keimahnia tisa lamah te thlarau lama chak loh lai te pawh awm thei a, tisa lama chak loh lai pawh awm thei a, kan ngaihtuahna kan mihring mihrinna rawn lawr zawk zawk lai a awm mai thei a, kan tisa duhna kan paihthlak theih loh hun pawh awm mai thei a ni. Sal tanna nei mek pawh kan awm mai thei. Zu avanga harsatna tawk te, mipat hmeichhiatna a tang tlat te, sum bawi a tang tlat te, sum bawi a tang tih hian ka sawi fo thin a, sum um tih hian mi hausa ringawt hi lo ni lo a, retheih luatah hian sum hi lo um theih khawp mai a, mi rethei sum bawi a tang hi ka hmu teuh tawh. Retheih avanga sum an um an hmuh theih si lo avanga Pathian hmel hmu lo, Pathian be thei lo leh fak thei lo hian tam lutuk. Ka hmu teuh tawh. Chu dinhmunah chuan kei pawh hi ka lo ding tawh thin. Ka retheih luat avanga Lalpa ka dem lek lek kha a awm thin a nih chu. In nih ve tho ka ring. Hun eng emaw lai kha chuan sum a lo thlen deuh chuan Lalpa malsawmna ni tia lawm zung zung mai. A phai deuh a mang ang zung zung mai. Sum Pathian dik tak kan ni tih kha kan sawi duh a ni. Aw, chung kan sal tahna hrang hrangah chuan hla tak kal tur hian Setana hian min lo phal lo reng reng a. Israel fate hruai chhuah a Lalpan a rawng an bawl theihna atana Mosia hnena thu pek thu a pek hruai chhuak tura a tih ni na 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 kha maw? Keini pawh hi kan zavaiin kan rilru kan taksa kan thlarau chu Kraws ah chhandamin kan awm tawh a ni. Nimahsela kan tang tlat zel. Chhandam na chang lo fa ang maiin kan khawsa a, vanram hi kan chan ve phak lo ang maiin kan khawsa a nih chu mawle. A harsa chau chau khawp mai kan nun dan hi maw? Harsa chau chau tak a ni teh rawh u. Nimahsela, hla tak kal phal lo hian kan ngaihtuahnaah hian e chin tawk a awm a nia bawi, e ka nu a chin tawk a awm a nia, thil hi tih tih chin tawk a awm a nia tih mai hi awl tak a ni. Chin tawk nei a awl lutuk. Rawngbawlna leh Pathian tana ke penna ah hian maw a tawk, a mawi tawk ah hian kan lungawi tlat mai ni. Hei hi ni Pathian hnathawh kan hmuh theih loh thin na chhan chu. Chin tawk kan nei zel. Kan fate pawh ka ti thin, ka nu leh ka pa in hmanni lawk khan ka lo thlen thak tawh hnu hian kan inbia. Kan ngaihtuah kan ngaihtuah Bawihi, i pa nen kan sawi a, aw kan fate hi chutiang khatiang kan tia kan sawi cheu mahse a tawpah chuan maw rawngbawltu fa neih chu lawmawm hle mai kan tia kan tih theih miah loh Lalpan min pe kan tia kan lawm lutuk an tia an inpawm ve chauh a ni. Rawng kan bawl suau suau mai kha nu leh pa tan khan a lo lawm ber theih miah loh hi lo nia. Chhungkua kan han harsa a, kan lo mang ang chu fatena Pathian thu ringawt an buaipui mai chu maw? Nu leh pa te tan khan a lo buaithlak ve deuh te pawh ania nge. Mahse an lo inpawm thar lutuk a, ka nu leh ka pa te an chung thu te chu min rawn hrilh a, kan tih theih piah lam a ni a, malsawmna a ni tih kha min rawn hrilh a, ka lawm thar em em mai a keipawh Lalpan rawngbawltu fa nu leh pa Ka nu leh ka pa te a pe hi ka chhuang a, ka lawm bawk a ni maw? Chutiang chu ni a, i hun rei tak kan kal chung pawh khanin a tak takah chuan heti reng mai a, vak reng mai, Pathian tu tlang a awpui a, vak reng mai tur kha chuanin kan zavai kha chuan min lo phal miah lo a nih chu. Nimahsela en teh u, nu leh pa teh u, kan fate pawh hi a tawk chin, a mawi tawk kan tih reng ringawt chuan Pathian hnathawh hi kan fate chungah hian kan hmu lo fo ang tih hi kan hriat a ngai. Kan mimal nunah pawh, vawiinah pawh kha tawngtai tur te pawhin kan va kal a, then chu a kan theih pa tawp hi kan kan ti ve hlawm a ni tun dinhmunah chuan hun a reng a. Aah, hei chu ti rih lo mai ang, ka tih loh pawn min dem chuang lo vang maw? Kha rilru kha awm thin a nih chu, kha rilru taka kha dah tha turin vawiinah hian, zaninah hian kan rilru seng thar ila tih kha kan sawi leh duh a. Exodus bung sawm chang riat atanga chang 11 kan thlir leng a. Mosia leh Arona chu Faro hnenah an rawn hruai leh a, a hnenah, Kal ta ula in Pathian Lalpa rawng chu va bawl rawh u, tute nge kal ang? a lo ti a. Mosia chuan, A puia nawiin kan kal ang, kan fanu, kan fapa te nen, kan beram leh kan ran rual te pawh kan hruai ang. Lalpa hmaa ruai chheh tur a ni si a, a ti a. Ani chuan, In nupui fanau te nena ka chhuah vek loh tur zia cheu chu Lalpa chhalin ka sawi hi. Hel in tum rilru tih a lang chiang alawm, in duh angin pa ho chu kal ula, Lalpa rung chu va bawl rawh u a ti a. Faro in atang chuan Mosia leh Arona chu an hnawt chhuak ta a. He hemi Bible translation hi ka Bible nen a inang chiah lo deuh a, in Bible nen pawh a inang chiah lo deuh maithei a. Kan lo chhinchhiah duh nih chuan Exodus bung sawm chang riat atanga chang 11 kha ka rawn chhiar a tikhan kan Bible kan hriat thiam zawk, kan by heart zawk zawk kha kan lo en mai dawn nia aw. Ka Bible ah pawh hetiang chiah chuan a inziak bik lo ania. Pa ho chauh kal turin hetia hetah hian chhungkua ka rawn sawi dawn a. Chhungkua hi kan dam kim lo hle thin hian a hriat a, keini chhungkua pawh nizanah nu ho inkhawmah chuan tlem azawng ka lo sawi tawh a, kan chhungkua kan dam kim loh laia hrehawm dan chu Hrehawm tak a ni. Unau thisen zawm inhmangaih ngawih ngawih tur hi thil ho te vang hian kan inhmu sakhi tlat mai nih chu maw. Kan inhmu a, kan zing tho te hi kan tum bur reng mai a, kan tleirawl chhuah chhoh hun lai kha kan chhungkhua kha a va han nuam lo tak ka ti thin. Mahse, chung zawng zawng laka kan chhuah zalen chu ni Lalpan a duh chu. Chumi laka ta kan chhuah zalen theihna atan chuan engkim i rilru, in rilru, in chhungkua, in member kha dap rawh. In rilru, i fa rilru, i fa rilru, i fa taksa, i fanu, i fapa, a thlarau, nangmah tiamin in zavaiin in chhungkua kha ni. Lalpan, Lal Isuan Kraws-ah a tlan tawh che, in zavai khan chu chhandamna chu Kan hrethiam lo tlat mai, kan tanpui tlat mai nih chu maw. Hei pa ho cho chhuah te kha a phal vel a, kan chhungkua, kan nupui te eng emaw deuh kan la awm em? Kan pasal te ah zu in zeuh zeuh ah harsatna chu kan tawk lutuk lo nia, kan inhauh phah lo a nia, kan tia mahse kan thlarau lam chu a kang em em chuang lo va, ti rawh u. Khatiang ang te. A, kan nu hi chu hna thawk lo mai se, kan fate enkawl se ka ti mawle. Maw? A, thil a tam ang, sawi tur a tam. Kan fate enkawl kawngah pawh hei chu Pathian thu ber lo a nia, i fate duhsak kawngah pawh eng angin ngei duhsak tih kha mahni kha han in check vat vat mai la, thawmhnaw leh a mawina ringawt mai kan fate kan buaipui a kan duhsak a kan tih chuan kan dam kim thei lo vang. Chu chu Setana'n kan thinlung hna a thawh dan a ni tlat mai nih chu maw? Nute inchei dan hi faten an copy thin an tia. A ni viau ang a ka tia, a chhan chu ka nu hi ih beng pawh ver lo ni chuan kan beng ver beng beh mawina hi hre thlawt lo a ka nu hian tih ngaihna a awm lo, beng beh a zin pawn beng beh pawh min hawn ngai lo, a duh vang reng a beh lo khatia ti vak pawh ni chuang lo, mahse a uar loh zawng kha chu kan tan pawh uar vak ngaihna a awm lo ni chu, inhrethiam em? Uar vak ngaihna a awm lo, mahse ka nu ina tih thin ve chu. Ka nu hi ka ti fo mai a, aw ah in hrethiamin ka ring, aw a thatna tur zawk te pawh nia nge. Ka nu ina ti ve chu college ka kal khanin ah ka result tha vang khan kohhran ho te khan chawimawina te kha min pe a, ka lawm ve viau mai a. Ka chhungte khan ruai min chheh sak hluai dawn emaw ni kha ka tia, mahse ka nu chuan tian a tia tlai khat chu a rawn haw a, puan hemi kan bih thin ang hi, puan hi a rawn hawn a, ih kan kawmthlang lawkah hian puan zuar a awm a, Bawihte pawisa chu ka nei lo a mahse ih ka rawn la ba haw a ba in ka rawn hawn a, i pass lawm nan i inkhawm thinna tur min rawn ti nih chu. Ka theihnghilh thei lo re re. Tichuan University ka kai leh a, ka kal a, ka zo a, Pathianin result tha ve tak mai min pe a, kan phu loh malsawmna kan dawng a. Tah chuan kan lawm dawn amaw ka ti leh nih chu. A chhan chu kha bak kha lawm tur awm tawh lo, University ka zawh tawh chuan ah a zo ti tih tawh ni, ka zir tur ang ang kha chu ka zir zo ve tawh khan ka inhria. Kohhran hoten chawimawina min hlan leh citation te nen biakin an ti ve nasa. Ka nu bawk chuan puan bawk chu min lei hle a. Maw, ka nu khanin thil tam tak kha min hlan chhawng tlat mai nih chu. Kan chhungkua pawhin kan dam kim lohnaah hian nu leh pa te mawhphurhna te, fa te pawhin a kan mawhphurhna hi kan ngaihtuah chian a ngai a ni. Ka nu in a uar zawng kha ka uar tlat mai. Puan bih kha uar tlat a, vawiin thleng hian puan bih lo a ka zai chuan kei chu ka nervous chu ni deuh mai. Biakin ah awm dan tur nizanah ka lo sawi tawh a, pawn fen chhing kawr khup chung khup lang hian kan khawsa ngai lo. Ka nu khan tih dan tur kha min ngaihtuah sak tlat a, kha kha a uar zawng tak a nia kan copy tlat mai nih chu. Naupang te pawhin chu mi kawngah chuan thalai te pawhin kan nu leh kan pa te thu kan zawm erawh chu ngai khawpin ka hria a ni. Ka nu leh ka pa te thu kan zawmnaah khan kan chhungkua kan lo zalen deuh deuh. Umm. Zalen famkim turin Lal Isua Krista chuan zalenna famkim kan nei reng a, nimahsela chu chu a taka nunpui kan nunpui theih lohna turin Setana hian tu emawni ber kan chhungkaw member hmang te hian min bei thin a ni tih hi kan hriatthiam a ngai viauin ka hria. Chumi tur chuan enge kan tuipui, enge kan buaipui thin, kan fate enge kan duhsak, Kan nu leh kan pa te enge kan duhsak, eng kawngah nge thu kan in awih sak tawn, eng kawngah nge kan in tawngtai sak tawn tih te hi kan ngaihtuah a tul viau awm e. Lehkha an zir that theih nan, hna tluang taka an kal theih nan tih te kan tawngtai a, kan in tawngtai tawn a tiraw? Chu aia nasa mah chu Pathian Thlarau Thianghlim a chungah A lo thlen zel theih nan, nasa taka ka fa hi Thlarau Thianghlimin a luah khah theih nan tih hi kan tawngtai ngei ngei tur a ni. Chutiang bawkin thalaite pawhin kan nu leh kan pa te pawh khawi hmunah pawh awm rawh se, an inthen a ni thei, a hmun dang an awm a ni thei, nu leh pa karah kan khawsa lo pawh a ni thei. Nimahsela hlat tak atang pawhin tawngtaina in kan chelh thei tih hriain ka nu leh ka pa te hi Lalpa i Thlarau Thianghlimin chhung khat la, nangmah hriatna a hruai ang che tih hi kan tawngtaina nasa ber a ni tur a ni ringawt mai ni. Chutiang ang a lo thleng a nih chuan, chutiang anga kan ti thin a nih chuan Lalpa hnathawh hi kan chhungkua pawh a lo thleng ang tih kha kan sawi leh duh a. Point pathumnaah chuan Exodus bung sawmchang 24 atanga 27 na Pharaoh chuan Mosia chu a ko va, Kal ula Lalpa rawng chu va bawl rawh u, in fanau tinin kal ula in beram leh bawng rual te erawh chu hruai suh u a ti a. Mosia chuan chuti a nih chuan thil hlan tur leh Hal ral a hman tur ran min tumsak i peih ang emaw chu? Kan rante chu pakhat mah hnutchhiah lo zawk ila a tha ang. Keimahni ngeiin kan Pathian Lalpa biakna tur ran chu kan thlang zawk tur a ni. A hmun kan va thlen te te loh chuan ran eng ang nge hlan tur kan hre rih si lova a ti a. Lalpa chuan Faro chu a ti luh lul leh a, a chhuah duh chuang. ta lo va. He thu ka chhiar hianin inthawina chungchang ah thuthlung hlui inthawina leh thuthlung thar fate kan danglamna kan hriat ngei ngei a ngai avangin kan hriat tawh sa pawh ni sela tawi te ka rawn sawi leh dawn a. Thuthlung hlui hunah chuan Thisen tel lo chuan thisen a chhuah ngei ngei a ngai a, chuvangin inthawina turin sual kan thil tih sual te ngaihdam a nihna turin ran thisen a buak ngei ngei a ngai a, chuvangin anni pawh hian Israel fate khan Pathian ngaihdamna chang tur chuan inthawina an nei a ngai a, chu inthawina Lal Isua Krista, Lal Isua Krista tuna thuthlung thar fatena kan neih tak leh an ran rual te khi kan ngaihtuah zawm ang, kan hrethiamin ka ring. Thuthlung hluiah chuan ran rual tel lovin Pharaoh khan aw Israel fate kha kan ti nge, Israel fate kha inthawina nei tur chuan ran rual tel lovin an kal thei lova, inthawina an nei thei lova, inthawina tur ran rual an neih loh chuan an sual ngaihdamin a awm thei lova nih chu. Chutiang ang chiah chuan tunlai khawvelah hian ringtu chu kan inti theuh va, nimahse Lal Isua ring tak tak leh Lal Isua hi Ambassador for Christ, Lal Isua engtin nge kan sawi ang Ambassador for Christ te kan han ti ve leh a, a sap tawng te kan hmang ve maw? Ambassador for Christ ni tak tak duh chuang lo. Mahse, a malsawmna duh ve si, a tihdamna pawh duh. Aw, Lalpa tana Lalpa aiawhtu, Lal Isua aiawhtu he khawvelah ni duh tak tak chuang bawk si lo. Chu chu Setana hnathawh a ni. In thinlungah heti chin hi Lalpa ka peng a, heti chin hi a la mawi hnai e, i la ti nih chuan Lalpa tan hian i la nung tawk lo a ni. Kan la nung tawk lo a ni. Ran rual tel lo hian kal rawh u tih a phal lutuk. Chutiang ang chiah chuan tunlai khawvela Lal Isua nun nun chhuahpui tak tak si lo a, Kristian inti tawpa nun hi a har lo. Form i fill apanga eng sakhua nge i nih? Kristian chu kan ti ve tawp. Mahse i nun chhuahpui em? Nun chhuahpui si lo a, khalai vela ziah chu a har lo. A tak takah chuan a har lo lutuk. Mahse a nun chhuahpui lai kha alawm, a nun chhuahpui lai kha a ni. Khatianga zalenna famkim zalen tak tak tur khan alawm Lal Isua Krista chu Kraws-ah khen be a awm a, i tawrh aia tawrh ni. Chu chu ni, Exodus kal chhuah tih hian maw, Genesis te Exodus te kei Nuam ka ti lutuk a, ka zir ka zir thin a, a ropui ka ti lutuk a nih chu. He thu ka chhiar ngat hi chu ee Setana hian kan chhungkua leh keima mimal nun pawh min va lo bei nasa e ka ti. Min bei nasa lutuk. Pathian te an fak lawp lawp a, social media hei kan kan speaker Frederick a phei chu strict deuh mai hi nia strict deuh mai hi nia kan ti ang a, kan social media thil post tur te hi maw min min khak thin. Hetiang mai maiin awm suh, hetiang mai maiin awm suh, min ti ngei ngei thin. Mi in i thil tih zawng zawngah Lalpa hmel a hmuhna dal tur hian kan ti tur a ni lo, a ti ringawt mai a ni. Chuvang chuanin kei pawh hi ka ka fimkhur thar khawp mai a, vawikhat chu retreat min neihpui a, gospel singer ho hi. Krista aia palai in nia, in hmel kan hmuh rual hianin thil dang zawk hi an hmu nge, in puan te, in thawmhnaw thuitu te an hmu nge min tia. A zahthlak chem chemin ka hria ni chu kei pawh maw? Tu emaw ni aiawhtu mai mai i ni lo a, Lal Isua aiawhtu i nih avangin i social media ah pawh eng angin nge i inlan thin, eng ang nge i pho chhuah thin tih hi a pawimawh lutuk tih hi min zirtir na ania. Ka thinlungah hian a lut chiang khawp mai a, ka la fel tawk chu ka ti lo a mahse Chutiang anga hmuh mawh tur ang post hi ka hreh tawh anih chu. Chutiang ang te te kan tih chuan hremhmun kan kal phah ang em? Kal phah lo ang. Ti mah ila vanram chu ka kal tho ang. Nimahsela ka thlarau a chawm lo a. Tin, mite hnenah Pathian thu ka sawi thei reng reng lo. Nuna Pathian thu sawi a awm a, ka a Pathian thu sawi a awm a, mi zia a Pathian thu sawi a awm a. Chu chu a hrang hrang a awm a, chutiang ang ni si lo. A, biakina lam dawr dawr mai, social media a mi va ti leh chiam chiam mai maw? Duh dan dana he lama nun dang nei, he lama nun dang nei kan nih chuan a dik thei lo. Chutiang a nih chuan Thlarau Thianghlim hian min chhui chhuak tak tak zo thei lo vang. Mi nunah pawh thu kan sawi thei lo vang. Chuvangin Lal Isua Krista khan i rilru, i taksa, i thlarau, i pumpuiin, Kraws-ah a chhandam che a zo vek. A vaiin a ni. Chu chu kan hre reng tur a ni ringawt mai a ni. Kan kal chhuak thei a, zalenna famkim kan chang thei a ni tih hi zaninah hian Kohhran hote hian kan thinlungin pawm ila, hre thar leh ila, chutiang tur chuan kan thil tih thin pawh. paih ngai awm nih chuan i paih deuh mai ang u. Ka ngainat zawng thil awm nih chuan a i paih deuh mai ang u. I chu chu ni zawk a ni. I bengbeh sawi takah khan ka nu nen hian i mi zia deuh ah chuan in ang lo deuh ve deuh hlek chu kan ni thin a. College ka kal lai khan incheina duh ve deuh hun lai hi ka nei a maw. Bengbeh hi ka duh lutuk a, ka sawi thiam dan chuanin a langsar hi chu ka va beh ngam chu ni chuang lo, mahse ka beh ngam loh pawh ka lei ngam, in hrethiam em? A mawi ka ti lutuk hi ka hun mawi tawp khan ka lungawi thin a ni chu maw. Mahse Thlarau Thianghlimin min min khawih a, ka inngaihtuah tak tak chu ka din chhuah rual a, ka bengbeh lian tawk rawn lang khan Isua hmel hliah dawn hian ka hre tlat mai ni chu. I va han over tak min ti ka thiante chuan maw chutiang mai mai ni Isua hmel a hliah theih loh min ti ni chu ka inngaihtuah chiang a a ni tho mai a ka tia kei a bing beh mai mai ka ti ka inngaihtuah a nih chu mahse maw a lo mak khawp mai kan nuna inserhna tel lo hi chuan kan nuna inserhna tel lo hi chuan kan nuna Isua lo lang tak tak thei lo i inserhna chin tak kha lawm rawn lang chhuak thin chu. Keini chu pai kan ngah lutuk a, ka sawi thiam chiah lo. Khi a then chu eng nge ni, Lalisua in khitah khi chuan in inthawina khi chu ran ho a ni ta tawh. Ransa te an ran te an inthawina tel lo khan Aigupta ram chhuahsan ta se engin nge Pathian an biak tak ang le ka ti. Khatian chhuak chung pawh an ran rual zawng zawng nen an chhuak chung pawh khan tiraw hnuah kha chuan sebawng no lem te khan lo an lo be leh mai mai a nia tiraw aw. Chuti khawp a mihring rilru hetia kal he lehlam a thle leh mai lehlam a thle leh mai heti hian an sawi a aw e ni maw kan tia helam an lo sawi e a lo ni zawk reng mai a ti mai mai thin tan chuan maw a dikna kan hmuhna tan chuan kan chaw kan lak ngei ngei a ngai Bible kan chhiar a ngai. Kan chhiar a, kan hriat ngei ngei a ngai a ni. Kan tih ngei ngei a ngai, kan invawn a ngai, kan inserh hran a ngai, kan tih ngei ngei a ngai. Ka rilru hi pel he hma lutuk a kei pawh hi ho te te ah hianin ngaihtuahna hi a lo let zung zung thin a. Umm hei engtin nge ka sawi ang, thu ka sawi dawn te, ka zai dawn te hian thil dang ngaihthlak vak hi ka duh lo ni chu. A chhan chu ka ngaih ka beng a rawn ri kha a lo cham rei thei lutuk a maw? A cham rei thei lutuk a, chuvang chuanin thusawi dawn chuanin eng vak tih hi ka duh lo. I thil ngaihthlak tam lutuk thil ho deuh deuh ti ila chu chuan ka thlarau a ti sensitive tlat mai maw engtin emaw ni hian ka awm a ni chu. Chuvang chuan kan thil ngaihthlak thin te, kan thil tih thin te hian kan thlarau a khawi a ni tih kan hriat a, Chumi chuan zalen theih lohna min pe ni tih pawh hi kan fiah ngai tawh. Kan fiah ngai tawh. Nitina kan thil tih kha i zing thaw atang han inngaihtuah chhin teh. I zing thaw atang ti hian lungleng deuh mi ka nia maw? Rilru an an hruai thui dan chu Christmas a la hlat teh reng nen thla khat kal ta velah ka rawn kal tawh a, ka rawn kal lamah thlawhna ka chuang a, a rei lutuk darkar 35 ka rawn seng ka tih kha maw? Kan tluang lo lutuk a, ka playlist zawng zawng hi a ka ngaithla darh vek hi ni ringawt mai a ni. Ka ngaithla nasa lutuk a, tawpah chuan ka ning lutuk a, ka phone ah khan eng nge awm aw ka ti a, Christmas la keima zai leh nghal ka ngaithla a nih chu. Kan ngaithla chu ka lung an leng vel a nih kha, Christmas dawn ang hian ka awm a nih chu. Chu kan thil kan thluak a kan dah luh kan benga ri te hian kan keimahni hi maw min ti danglam thei lutuk. I fa ṭap ri leh i fa nui ri hian a ti danglam che. A ṭah chuan i tlan nghal ang, a nui ri chuan a ti phu dawt dawt lovang che. Chu chu ni, kan benga ri te hian maw min kan nun hi kai hruai lutuk. Mi an ṭe ṭhawt kan hriat chuan ehe enge ni ta kan ti. Hallelujah an tih chuan engati nge engati nge kan ti ngai lo. A dik em? Chuvang chuan kan ngaihtuahna leh keimahni inserhranna tur zawn hi kan hriat ngei ngei hi ngai tawp mai ni. Chu chu hei tlang deuh deuhin ka thil sawi hi ka hau emaw hian ti thin a, a chang thei lutuk ka sawi vak vak zel a, tun chu hei ka che ngam tha tawh lo. Hetiang ka tih phei chu rawn hnek tur cheu hi ka ang thin a maw, a buaithlak deuh thin a. Chuvang chuanin he thu ka chhiar hian ka thinlung a khawih, zalenna famkim nei a, kan zawng zawnga Isua rawngbâwl ringawt mai tur kan nih zia hi he thu ka chhiar hian min khawih a ni chu hun eng emaw kal ta khan. Tichuan. Lalisua khan mi zui rawh a tia a ni chu a tho va engkim kalsanin tih lai hi ni. Chanchin tha bu te ka chhiar ngun tawh teh reng nen hemi tum ka chhiar chu ka tap tawp mai. Ka tap tawp mai nih chu enge mawle ka tia engkim kalsan tih lai hi maw har ka ti lutuk a. A na ka ti, a na ka ti ka ti mai. Engkim kalsan hi a a ho angin a lang a, hmeichhe tan phei chuan a ho lutuk angin a lang a, mahse kan inthuam duh dan te lo inthlak a, kan duh vang ni si lo, kan duh zawng kha kan duh zawng a la ni reng a. Entirna keimah kan inpe leng ka beng beh duh leh mawi ka tih kha a la ngai reng a, mahse Lalisua avang zawkin ka inbel lo mai. Thawmhnaw u chuak inbel pawh hi dik taka sawi chuan ka hreh thin a nih chu. Lalpa hmel ti baltu a nih theihna tur ai chuan ka ti hram hram thin. Chuvangin nikum Youth Camp kan lo kal pawh khan kan thawmhnaw inbel chungchang hi na takin ka sawi bawk a. Tun ṭuma Indiana ah pawh ka sawi bawk a, bawng bi tawi nen rawn inkhawm tawh so ka tia. A tirah khan an nui a za vak lo a, an ngaihtuah chiang a, bawng bi tawi tih ka hmang kha an nui a za leh a. Ka hria kha mak an ti leh a, an nui a za leh zawk a nih chu. Chu chu eng nge, eng eng nge ka lo sawi chhan? Kohhran upa te, pastor te, coat hak reng ringawt te hi maw a ninawm ngawt ang. Mahse Lalpa tan an ti ve tlat tawh a, Lalpa vangin alawm an inthuam. An peih bik lo. Puan bih chang chang te, biakinn a kal dawn avanga pawnfen kan han feng hram hram leh kan thawmhnaw kan han thlak hram hram, a mawi zawk te kan han inbel hram hram te hi thil peih awm tak a ni bik lo. Pheikhawk sang bun reng te hi hei ah heels bun te hi maw a chak awm em em lo nih chu. Hetiang incheina pheikhawk hmeichhe tan a hreawm, mipa phei chu tiraw smart shoe in bun a tlem te lo kang a heti tiat nilengin pheikhawk sang bun ang ka ni an han tia. A hahthlak hi an ti hma lutuk a nih chu maw. Kan han inbel a kan han ti hram hram te, i lu meh dan te maw, i sam colour te, Lalpa avang zawkin a mawi zawk i tihna kha lawm, kha kha lawm malsawmna i dawnna hmanrua te zinga mi ni thin chu. Kan chhiar thiam lo mai mai a. Kan duhzawng thlak danglamna kha ni engkim kalsan tih hian a huam vek. Engkim tih ah hian a huam lutuk a maw? I kut tin sei zawng pawh a rawn tuk koh koh mai ang che. Ngaihtuahna hi a thleng vek hetah hian a mawi lo ang a kan ti hi. Lalpa lam thu kan buaipui tak tak chuan a mawi kan tih te hi maw kan kalsan thei tlat. Mawi ti reng chunga kalsanna a awm a nih chu. Kan duhzawng reng pawh in a mut mai mai patling tana nuam lutuk maw? YouTube kan ngaithla a, thil chi hrang hrang Mizoram news te kan ngaithla a, Kawlram news te kan ngaithla a, a nuam lutuk inkhawm ai chuan a nuam daih zawk alawm. Thut tun ut reng kan biakin thutthleng thut nawm loh phei chuan tiraw a nuam daih zawk alawm. Mahse khami kalsana Lalpa tana i tih kha alawm engkim kalsan a nihna chu. Chu aia thu ka sawi dawn phei chuan a thuk ta lutuk a. Ka thinlung hian ka ngaihtuah a, rawngbawl a ka chhuah. Rawngbawl chuan ka lo kal ve reng a, mahse ka nu leh ka pa te eng nge ni ka lo provide ve deuh bawk sia aw. Chhungkua ah tlemin eng nge ni eng eng emaw ni ka lo ti ve a. Thlaphanna leh rilru hreawmna ka nei reng reng lo. Mahse, a hna te thawk lova maw engkim kalsan teh meuh a, ka rilru kan siam chiah kha chu ka chiang a ni. Engkim kalsan hreawm zia hi maw. Chutah chuan mahni chu ka in surrender thei, mahni hi chu ka in phat thei a, mahse ka chhungte ka phat thei lo kha kha hreawm ka ti. Ka chhungte phatsan anga ka inngaihtuah khan ka na ngawih ngawih mai nih chu. Engkim kalsan tih hian kan duh zawng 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 hla thu ah khan ka duh ber te aiin ka thlang tawh che a, ka sun tawh e ka dam lai nun zawng pawh tih kha nia min hit na khawp mai maw kha thil khan a hreawm a nih chu. Kan buaipui thin thlah thut mai te hi maw a a nghawng an na lutuk. Setana'n min bei ve nasa sia, khawhar ngawih ngawih na te lo thleng, ka thian kan thlak chiah mai chu maw. Thlaruk chhung nizanah ka sawi a, thlaruk chhung ril ṭam ei tur mumal nei lo a ka awm lai khan ka chhungte ka hrilh ngam lo va, ka tlachham tih hi Lalpa vanga tlachham nih kha ka zak a, tin mite hmaah tih hian ka inngaihtuah, Lal Isua hnung zui kha tlakchhamna an ngai ang tih hi ka hlau a, ka sawi duh lo. In hrethiam tiraw? Mahse maw, Lalpa hnathawh ka hmuh tlat avangin thlaruk chhung chaw ei tur mumal nei lo, engmah nei lo, tlachham taka ka awmna kha Lalpan min rul let a ni tih hi ka hrechiang lutuk a. Engkim kalsan ngamna thinlungah zawk khan Lalpan a hnathawh min hmuh tir a ni tih hi zaninah hian Ka testimony te pawh kan zep tel ni sela, chutiang ang ngam nei tur chuan Lalpa hmaah lo kun tam la, Lalpan a kohna che leh Lalpan ti tura tih che leh Lalpa tan i tih ve tur pawh kan ngaihtuah ngai a ni. Lalpa tana kan tih ve tur kan ngaihtuah tel a ngai a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tichuan, Marka bung sawm chang 24 leh chang 30 Isuan a lo chhang a, Thu dik ka hrilh a che u, tu pawh keimah avang leh chanchin tha avanga in emaw, unaute emaw, farnute emaw, nu emaw, pa emaw, fate emaw, ram te emaw kalsan chuan tun dam chhung la la hian in te, unaute, farnute, nu leh pate, fate a let za an hmu ngei ang tih duh dahna te leh hun lo thleng tura chatuan nun nen a tia. Ka chhiar chiang chu ka phur thla khawp mai maw? Ka phur thla char char a nih chu, umm ka chan zawng zawng Lalpan min pe let dawn, min ru let dawn tia ka chhiar thla zel a, ka chhiar thla zel a, a tawp a tih duh dahna te tih kha e hei hi ni maw ka tia ka mittui tla ka lo buai a hul tawh dawn emaw ka tih pawh chu Lalpa vangin vawiinah chuan ka hahdam ta nih chu. Tih duh dahna leh harsatna manganna kan tawrh te pawh hi Lalpa enga ti nge mawn le kan lo ti thin a. Nimahsela, Lalpa'n min rulh let tur te zingah leh chatuan nunna neitute nun zingah a tel a ni tih hi kan pawm a ngai a ni. Tih duh dahna tih hi ka lo chhiar kan lek lek mai maw? Hrehawmna tih te pawhin a awm mai thei e Bible translation dangah chuan. Eng pawh ni sela, Tunah chuan kei pawh ka sun vek tawh, heta ka awm lai hian ka chhungte hi thi thei an ni maw dik tak chuan ka nu leh ka pa pawh chan thei ka ni, mahse ka sun lawk ve tawp mai a, tih dan vak a awm tawh lo, Lalpa vang chuan ka tawrh a ngai tih kha ka thinlungah hian a lian tawp mai nih chu. Chu chanchin tha vah vaihpuitu nunah chuan Lalpa hmel ka hmu, keimah leh keimah ngeiah pawh hian danglamna ka hmu tih hi ka inhre chiang em em a, Thalaite kan awm bawk a, chung vang chuan kan han sawi tel deuh bawk a ni. Puitlingte chuan kan hriatthiam lehzual ka ring e. Tichuan, a dawt lehah chuan, Inngai, inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu a ti a, hei hi translation dang leh bawk a ni. Ka Bible-ah chuan inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sumte, chawimawina te, chatuan nuna nen a ti leh bawk a. Tichuan, inngaihtlawmna chungchang tawite ka rawn sawi ang a, Jakob-a bungli chang rukah chuan, In mi chapo te chu Lalpan a do dal a, in ngaitlawm te hnenah a khawngaihna a pe thin a ti nih chu. A khawngaihna a pe thin. Chuvangin in ngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man tih hi sum te, chawimawina te, chatuan nunna nen a ti a. Khilaiah khianin hausakna te, ropuina te, nunna te a ti a. A a thu mil chiah, a thu in ang chiah tho thu dang siin a rawn dah mai a ni a. Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man, Lalpa ṭih la sual kalsan rawh, Lalpa ṭih, ṭih, ṭih a ni vek mai a ni. Chuvang chuan tun hunah hian engkim kalsan tih khan nichinah Exodus-a kan hmuh tawh ang khan kan kalsan tur thil tam tak a awm a, chung kan kalsan tur thil tam tak kan kalsannaah chuan Lalpan Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, chatuan nunna nen a ti a, hei hi i chanvo a ni. Hei hi Krista vanga i chanvo, Krista vanga kan chanvo a ni a. Nimahsela, sum te, chawimawina te lo um hmasa kan awm a nih chuan sum ngainat hi Bible-ah chuan engtin nge tih sual tinreng bul a ni a ti tlat mai a ni. A hmasa zawk tur a hmasak loh hlauh chuan kan buai vek dawn. Kan hriat chian a ngai, a systematic lutuk Bible thu hi maw a dawt te te a nih loh chuan a buai vek a nia. A indawt, a hmasa tur a hnuhnunga kan dah hian a buai vek. Chuvangin sum te, chawimawina te, chatuan nunna Hetah hian Mathaia bung rukah khanin chang 33 ah khan a rawn inziak bawk a, A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u, tichuan heng zawng zawng hi a pek belh chhah dawn cheu a nia tia. Min pek belh chhah tur zawk hi kan zawng hmasa a ni. Ropui te kan chak nizanah hei kan thalai lo leng thenkhat te nen i Mizorama talent show kha kan en a nih chu pakhat hi rawn tia a rawn lam nasa lutuk a, a lam nasa lutuk a kan nuih nasa lutuk a nih chu maw chutah min ti tling hram rawh u a tia a bei nasa lutuk judge te bulah khan min ti tling hram rawh u a tia a then chuan in lo en ve tho mai thei chuan a kei chu ih parole ka nia chuvangin scooty lei te ka duh a lar te ka duh ve a ti. In lo en fuh chuan amah ka dem a ni lo a, mahse zanin atan hian a tha riau mai a maw? A hmasa tur zawk a zawng hmasa lo a ni. Inhrethiam tawh rawh. Mi hriat nihna te, chawimawina te, sum te kan um a, mahse chu ai hma chuan Lalpa hriatna leh Lalpa ṭihna ah khan engkim in a zui zawk a ni tih hi kan hriat ṭhelh ṭhin a. Chuvang alawm sum zawng a i phet char char. I hna tawp deuh a i buai char char chhan kha, i thla muan leh loh thin chhan kha. Engkim kalsana Lalpa hnung zuitu nun i neih theih loh thin chhan kha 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 a ni. Chuvang chuan zaninah hian a tawp ber atana ka sawi duh chu Pathian khawngaih fate mai kan nia, khawngaihna changtu mai kan nia. Kan zawn hmasak tur a hmasa zawk kha aw, systematic lutuk ka tih kha, kha zawk kha kan zawn a ngai a nia. Lalpa nena leng dun nun i nei ang, Lalpa ṭih nun i nei ang, Lalpa inngaihtlawmna nen i bia ang, chu nun tlawm atang chuan rawng i bawl ang, chu nun tlawm atang chuan Lalpa hna hi i thawk chhuak ang, kan thawk chhuak ang, chu tur zawk chu a ni. A nihna takah chuan he ramah hian kan rawn kal a, nawmsak zawkna ah ram nuamah kan tia, engtin nge kan tih ram thumna kan tih mi kha? Aw, Malaysia kha ram hnihna an ti deuhin ka hria. Ram thumna kan thleng a, a nuam viau mai thei a. Mahse maw, Israel fate pawh kha khawizu leh ah hei pastor nupui hian a tia, USA chu nawm ve na chu kan duh duh hi rethei mai la kan ei thei a tia, dik ka ti khawp mai. Ka duh zawng ka lam hi la awm lo pawh hi ka hre lo. A awm vek, a kim hle mai. Nimahsela, khawizu leh hnute tui luanna ram, ram tha a hahdam zawk te a kan awm ringawt hi Pathianin min hruai thlen chhan a ni lo. Min hruai thlen chhan a ni lo. Hei hi thalai zawk leh tleirawl zawk te pawn inhriat ngei ngei a ngai. He ramah hian in nu leh in pa te avangin in rawn awm a, Pathianin plan a nei a, in lo kal chhan awm, in hmel kan hmel min en a, sap hoin foreigner min ti lutuk, min ti chiang lutuk. Kan hmel en reng reng hian sap hmel pu pawi kan awm lo, kan tawi hlawm bawk si, kan te bawk si. A ngo ber pawh hi a sap ho bulah chuan kan va eng nge ni, kan va eng ve tawk tih na colour eng hi kan va nei ve tawk. Chutiang ang lek chu kan nih en reng reng pawh hian maw a eng hnam ber nge maw len nih le min tih tur lek kan ni tho tho a nih chu. Mahse engati nge helai hmunah hian kan lo kal? Khi lai ramah khan awm ula, tleirawl thenkhat te chu hreawm in van ti dawn tak aw. One two five vel kha a khu deuh deuh ah khan in khalh kual ve maw nia nga. Pathian ni tlaiah Pathian ngaihsak lo deuh ho chu in bialpa te nen in bialnu te nen in leng vel anga. Tiau kam vela awm tura ka ngaihtuah cheu phei chuan rih khawdar velah in tei ve fua fua anga. Ka hriat chin deuh a nih chu. Tahan velah te pawh awm pawh ni ula a. Khaw lamah chuan in ropui vak hian ka ring lo a ni. Helmet khum nachang hre lo khan in tlan fua fua anga chak tak takin ku mei vel in va tlan thleng anga in tlan let leh thin anga a ho dawn hian ka hre lutuk a nih chu maw kan nun hi. Mahse engvangin nge Lalpan hetah hian min hruai? Min hruai chhuah chhan hi awm a ni. Nun hahdam nei tur ringawtin hetah hian min hruai lo. Chu chu kan hriat anga Israel fate kha A chhan chhuak, Lalpan a hruai chhuak, nimahsela Lalpan, Ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti tlat. Lalpa hmel in hmuh a Lalpa rawng in bawl theihna tur atan hian i he ramah hian Lalpan a dah che u. In ram ni lo, in sak pawh ni lo, in tih pawh ni lo ah hian in awm a, maw a tak tak a nia. Hetiang reng renga in sak chawp ngai lo, tumah hian in pawh hi in sa lo, in sak sa ah hian in cheng thup a, in duh zawng zawng hi in lei mai hian ka hria maw? In hausa fal pawh ka ti lo, mahse in duh zawng chu in nei alawm. Mahse kan tih tur leh Lalpan min dah chhan kan hriat loh chuan kan ral dawn. Lotan Sodom khua in puanin a zar zawm a, a fanu te pawh a chan ta ang kha kan ni hlauh ang tih hi hlauhawm lutuk a ni. Aw, ring lo mi te, a fanu te khan an nei tih kha a hriat reng mai a, an nuih zat tlat mai a. Chuvangin, kan zavai hian thahnem kan ngai tur a ni. Thahnem kan ngai tur a ni. Kan tawngtai kawngah pawh thahnem kan ngai ang, i fa tan pawh thahnem ngai rawh, tawngtai nasa lehzual rawh. Lu chungah kut nghatin tawngtai rawh, theihtawp chhuah rawh, kan theihtawp kan chhuah tur a ni. High school an kal an zawh theih nan, college an zawh theih nan kan te kan bei nasa. Kan theihtawpin Lalpa hi kan au tur a ni ringawt mai. Lalpa hnathawh hmutu hnam kan ni ngei ngei tur a ni. Miin Mizo an tih chuan Kristian lo hi sawi tur an tlem lutuk. Miz India ram chhungah chuan anni ho hi Mizo an ni tia an sawi chuan Kristian sakhaw bia kan ni tih hi an hre nghal thin. India ram chhungah vai ho kan hmuh chuan Hindu emaw Muslim turah kan ngai ve ringawt mai. Chutiang ang deuh khawp chuanin eng emawni nihna Krista a nihna keng chhuaktu kan nih hi a ngai nih chu maw. Helai hmunah hnam tam tak Burma chang pawn ah chi peng tam tak kan rawn kal i keini ho hi Lalpa thu hretu leh a tlan chhuahpuitu hmanhlel taka thu hriltu kan nih a ngai a ni. Hun a hun a tlem tawh a, kan beih fan fan a ngai a ni tih kha kan sawi duh a. Mathaia bung sawmhniah khan a tawp nan, Mathaia bung sawmhniah khan ah vanram tehkhin thu kha a rawn ziak a. Chutah chuan engtin nge inziah? Ah huan neitu in. Huan neitu khanin zinga mite kha hmu a, hna thawk turin a tir a, duli hlawhah an inrem, duli hlawhah an inrem a ni. Zinga mite a tir liam a, aa chhuna mite pawh a tir liam a, feh reh san hun te te a, Bible chuan thalai thenkhat chuan kan hre awm si lo a, Behliang mun hun te pawh tia parole zanriah ei hun te ti maw ni, Bible khan a ziak Khawlh kham khawp mai a, kan Mizo hun bi te te hriat loh phei chuan hriat a har a ni. Zing taka mi pawh hmuh a ti khan a va tir zel a, hnathawk turin a tir a. Tlai lamah an lo haw a, lawmman an pe dawn, duli theuh an pe. Zing taka hah taka thawktute khan an thik deuh a nih chu maw, an thik deuh a nih chu. Entir nan, ah, hetah darkar biin hna kan thawk a, a then chu darkar 40 te pawh ni maithei a, eng pawh ni rawh se, darkar khatah miin, Cheng sawm hlawh ta se maw ni le dah ni leng in a thawk a, darkar riat ni khatah te kan thawk a, zing atang i va thawk a, tlaiah i ban dawn tawh ah darkar sarih vel i thawh tawh hnuah khan tu emaw in la rawn lut ve leh an thawk a ni. Mahse darkar khatah khan 20 tho kha i hlawh ve ta nih chu. In hlawh rual ta vek a, a fair lo a ni tiraw? A fair miah lo a nih chu. Mahse chumi fair lo tak chu ni. Chumi fair lo tak chu ni ka ngaihtuahna ti buai em em mai chu maw? He engkim chana maw nun inserhna kawng te, Lalpan min la chhuak a min chhan chhuak duh a ni tih hriatna kawng te, chung zawng zawng chi tam tak ka rawn sawi ho, Lalpa ṭihna te, aah Lalpa tana pen duhna te, Lalpa tana kalsan tur ang ang kalsan duhna thinlung ka lo neih theihna kawng a bul pui ber rawn inṭanna chu hei hi ni. Kha inhlawhfa te khan zinga thawk te leh tlaia thawk ten a inang reng an chang a, a fair hlawl si lo a, kei pawh hi ka inngaihtuah ta nih chu. Ka mamawh zawk anga min rel sakin tih kha in hria ang tiraw? A hlu chuang e ka tan i khawngaihna. Zoram Chhanin a sa a family worship ah khan ka thinlung hi khawih lutuk a nih chu maw. Pathian khawngaihna avang chauh hian Ka chanvo hi ka chang ve ni. Chu chu hlu ka ti lutuk a, ka thutpui thei lo, ka ngawihpui thei lo. Chu zawk chu a ni. Zaninah hian Lalpa thu hi puan chhuah tur te, kal chhuahpui tur te ka nei lo i ti nih chuan, Lalpa i hmangaihna, min hmangaihna hi min hriatfiah tir rawh. Min hmangaihna hi min hriatfiah tir rawh tiin Lalpa lo dawr ve turin ka ngen duh cheu a ni. I hriat fiah loh chu maw i sawi tam thei lo, i fak thei lo, i thahnem i ngaihpui thei lo. I hriat tam poh leh Lalpa hnathawh hi maw ka tuipui tawh lutuk a, i ka hun hi ka ui tawh lo, ka sawi thiam chiah lo a maw. Chu chu ni min khalh kal tawh tu chu. Khawlaiah te ka vak thin a, hmannia a hming hmer te han sawi ta mai ila, Henry-a pawh khawlaiah a vak ka hmu a. A tih tur reng a ti ni. Kan tih tur reng hi kan tih lo avang alawm kan nat thin. Khawlaiah te ka vak a, aa mi kan tawngtai sak ten kan malpui an zut te chu thinlung hi na vawng vawng ni kumah pawh ka sawi kha. Thinlung hi na vawng vawng mai ni. Nimahsela ka ti lo thei chuang lo. Chu thinlung chu khawi atangin nge lo kal? Lalpan min hmangaih ni tih hi ka thinlung chhungah hian a lo ri nawn leh thin a nih chu maw. Chu hmangaihna chuan min khalh kal tlat mai nih chu. Chu hmangaihna chu ka tem thiam lo a, ka hrethiam rih lo kan ti nih chuan Zenina hian unaute u, Lalpa i hmangaihna hi min hriat fiah tir la, ka hrethiam duh min tanpui rawh tiin Lalpa hi i dawr ang u. Chutiang ang kan ti nih chuan engkim kalsan huam, engkim chan huam nun in neih ka ring. Petera te, a Isua zirtir te khan engkim chan huamin Thlarau Thianghlim an chang a, an han beih tak tak hnuah chuan an thihpui thak thak vek a nih chu. He chanchin tha hi malsawm dawn nan chauh a ni lo a nia, i thihpui ngam em? I thihpui ngam em? I retheihpui ngam em? Hausakpui tum hi chu kan tam ka hria. Lalpa hausakpui hi kan tum hi kan tam lutuk, mahse i retheihpui ngam em? I chan ngam em? I neih sa te kha a aia tlemin Lalpa vang hian chutiang chuan khawvel hi i hmachhawn ngam em? Tih zawk hi ni ka zawhna chu ni. Engkim kalsan ngam, engkim a inserh ngam nun nei turin kan rilru, kan taksa, kan thlarau te Lalpan mal min sawm sela, a thu kan sawi te Lalpan kan zatan mal min sawm sak rawh se.